tun tuma hian sani somni le palia movies ti chua don't move ti recap na kan nei ho don ani sina lo intrana iris ron langin iris hi tun nai maya afapa boral na wanga ama indem em chungin manin ti hlum du na ani lian em maya jing khat chu drawer chemte chula chuakin a chua ma chuan afapa toys khal thin chu akeng tel boka ti chuan afapa thina lampang ram hnuai a chuan kaltani ti chuan churam hnuai mun khokrok tak chu paltlang chhozelin tlang sang zo ka han thleng chowa chulai hmuna chuan afapa atlak hlumna ni ti hriat tak mai chin chianan da te chu an han khoyan han en le a ti chuan tlang atang chuan zon thlak tumin a mor lampang chu avapan hnaya kham kotlanga chuan adinga chutia din lai tak chuan mi pakhat thiron langin a ming chu Richard ani thu aron soya ati boidon lo thu le adu du ti thei tur thu alo soya ma se chu mi ma chuan athu soi tur ngai thlak saklok turin aron nge ani iris chuan athu soi chu ngai thlak po alo chak lem lo ama ro chu Richard chuan athu soi tur chu an soi tan ngal mol mola graduation day han nei la in motor moi tak mai ai ve thin chu aneya ti chuan chu motor mang chuan a bial nu Chloe nen chuan an tlan chuaka amaro chu bangan suta wangin Chloe a bial nu chu a boral thute an run hrila chu a bial nu thina wang chuan aril runa chu zual lampang pan zelin depression na sataka nei thute le ama point ti hlum moi tam taka tum thute alo hril boka amaro chu ni khat chu ngai to na dang siamin anun siam thata nun thar zok nei le adu thute an han hrila ti chuan a than thusei chu ati topa ti chuan iris chuan a chanchin te chuan thril ve a an chung kwa hiking an kallain thilenga mothil danga ti lokhlanin afapa chu khama alo tlak thute afapa en ngun lo wanga afapa chu thita a ngai thute alo thril ve boka chutia iris ina chanchin te soimol mol lai chuan Richard chuan ani chuan ke chu kakal to nge hi du du chu tiro le ti in akal santa a iris chuan uluk takan ngai to le hnuwa le Richard na a than thu hrilte a thil tonte a hrilte chu a ran ngai to le in ti hlum chu adu tak tak lo ni na in hria ti chuan Richard chu azui le ta zoka ti chuan an motor da na chu iris chuan an thleng thlale a Richard chuan a motor ngeng deuh chat chuan a motor lo hung ve ni ti azuk hria ti chuan iris chu motor alun han tuma amaro chu kongka chu a hong hlei theilawa Richard motor chu alo pak na em wangani Richard chu a motor tanga ron chuakin ni hlia phi aron kenga iris chuan inge omzia ru asur don silova ti na lo zota sur mai thei ni thu Richard an hrilin amaro chu ni hlia pa ngai ni lovin stand device hi lo ni a ti chuan iris chu stand device mang chuan ni ko hreloina siam ta ngala akete kutte chu phor sakin a motora chuan a hlang ta ni iris chu ni khoron return le in phor be vekani ti chu ain man thiam thuaya ina tanga a chuwa ma a chem te ken chu ngai to chuak le in a chem te mang chuan Richard na a phon hrui chu a zai chatta a Richard ti boinan chuan a bial nu thita Chloe chungchang te chu an han zot vela Richard chuan in ti boi tu mani ti lo man thiam thuain a chang thadu hau lo maya chuti lai tak chuan iris chuan chemte mang chuan Richard chu a be ngal thuta Richard chuan lo dang manin chuan an motor chuan thingkung a suta a an pani chuan in hliam ve a iris chuan seat belt mang chuan Richard chu han re wakat tuma amaro chu Richard chuan a thutna chu a lo ti hniam mana ti chuan motor atang chuan an wak chuak dun ta ve a iris chuan chemte mang chuan vin tum le a amaro chu Richard chuan alo bum han le a Richard chuan motor chhungan in belai khan iris chu special drugs mang chuan chiu man hi lo ni a Richard chuan iris chu minit somni chi anei thule minit somni aral hnu chuan engma ti theilawa che theilawa om tur thu lo hrila iris chu hlau thong em maya arang theng berin ram hnuai chuna tlan lu ngala amaro chu Richard chuan lo au chun zomin omzia nei lo thule ataksa zoi vek tur thu aron hril le loma iris chuan asana chuan minit somni chu set ngalin man mo takin tran pui tu tur zongin ram hnoi chuna tlan lu zela amaro chu reivak lawa chuan ataksa te chu ron zoi tranin akut te chu ati che thalei thei talawa ake te po chu apen thalei thei talo ngala Richard chuan iris chu ron zong chhun zom le zelin amaro chu iris chu thiam tak main thingkung pul hnai khor lai a chon lo bi ruwa amaro chu biruk na chu fu vak lovin fang bir te chuan ram bom tana chutia fang mir na bom vak ta ka chuan iris chu
atomna tang chuan aron tal chuaka chu Richard chuan athom alo hrangal thuaya Iris in chutia Richard an ran zui zel ni ti a hriat chuan arang theyang berin lui luang laia chuan awak lut ta a Richard chuan chu lo hmuin Iris in hena chuan chu tui luang lai chu a khong viau thu le chutia tlan chiat tumzel chu om zia nei lo tur thu alo sila atlan chezela lui azo thazela ni chuan chu lui khong lutuk chuan ati thi mai tur thu alo sil boka van nei thlak takin Iris chuan luya thing lang chu man fuin chuan vaw kama chuan awak chuak ta a asana chuan an en le a minute somni rik nan minute khat chi lo om to a minute somni ani chuan ataksa chu acha thei to lo don ani ti a hri a ti chuan theile theiloin tranpui tu tur zongin awak ram ani atopa chuan farm pakhata hian wawak lutin amaro chu engma ti zui theilovin ataksa chu azoi veka ache hlei thei talovani Iris chuan a pialoka putar pakhatina a farm lo ti fai lai chu awangwa tranpui dil aw chuan tuma amaro chu damroin tha thowang chuan atong chok thei reng lo maya Iris chu putar chuan lo mu ve ngalin awapan hnaya putar chuan ngei chunga thleng tin an hanzota amaro chu Iris chuan sang theilova farm nei tu chuan Iris chuan amita ti che thei ni ti ria amaro chu atak sadang chu che theilova ni ti a thiam ngal thoya min mu theim tin an hanzot le a Iris chuan amit voi khat alo khapa atong hria theile theilo thu an hanzot le a Iris chuan amit voi khat an lo khap le a ache theim ti an zo le chuan Iris chuan amit voi ni an lo khap le boka putar chuan in lampanga anor luna tur trolley arong ken tur thu hrilin akal san tari ani ti chuan reivak lawa trolley mong chuan putar chuan in chunga Iris chu anor lut ta a amaro chu chutia in chunga anor lua ada rem vela chuan putar pa in chu tumani hian arong kik ngal thoya Iris chuan Richard ani ring ngal thoin putar mulai chuan amit chu voitam takan han khap ngal huaya putar po chuan thil fel lo mani ti hrangal thuain Iris chu sofa hnunga thokru ngalin kongka chu awa chhona Iris rin lok nge in kongka khik tu chu Richard nge lo nia Richard chuan putar hna chuan dot soin anupui ne an car accident an to thule anupui chu anin hawa wanga car tanga tlan chu dei thu lo sila tranpui tu tur ko turin a mobile chu ati bo dei thu alo sil boka putar chuan angai na khalo hle in Richard chu pon namalo ngak lok tur le tranpui tu tur police ko sak turin in chung lampang chu an han pana amaro chu Richard chuan lo zui lut ve le ngalin putar chuan pon om turin lo sil le a Richard chuan a tektik chu thlak ngalin putar bula chuan a trap der tawak maya anupui chu ama wanga bo thu le pasal ni kholo tak ani thu te chu anhang hril vela putarin chunga chuan trolley udup mai a hmu wangin putar chu a ring hlel ruhle boka putarin a thu soi oi man trap ti chuan Richard a phone a lai chu alo rita a putar chuan Richard a hna chuan phone ka tibu iti boxi a ngatinge tuna khan enge lo ri kha ti in han zota Richard chu zalo takanuin putar hna chuan a mei che zon lai chu a hriat lo thu hrilwat turin a vong sui ta ngal boka putar chuan Richard chu lo hlau lo le in boy lo tur le police ko ngal tur thu silin a phone chu la a police ko la tum hala Richard chuan putar chu be ngalin amaro chu putar chu alo chak hle maya Richard chuan hne tamang lowa Richard chuat a tlu chuan in chemte ban fu in chu putar chu apuma avitta a ti chuan putar chu athizui ta ni thil thlendan chu Iris chuan lo mu vekin alau thong ril ru hle maya atan pui tu tur nei chun athita mei chu puiati in Richard a hlom zia po chu hrechiang hle in nei thria chutia putar ruang ayan reng lai chuan akut zung tang chu ati chele thei tran ani ti ain thangala Richard chuan in chung le chevel te chu uluk lutuk tak mai in azong ko la Iris chu aumem ti chian atumani chutia Iris a hmu tang mai lo wang chuan asul hnu te ti chiat tumin in chung chu hal turin petrol alei chiam maya ti chuan in chu a hal zui ta boka Iris chuan ro hman na dang nei vat lo chuan a thingei don ani ti ria in akut zung tang chu thei to pache tan han tum zela ti chuan Richard po chu in atanga kal san tum chuan putar motora chuan an han chuang luta chutia in lampang hoi pheile lai chuan tukvera an parda zar chu a che ni ti awa mu theya Iris ti chet nge ni ringin in chung lampang chu va pan le hala ti chuan in chunga sofa chu va choi sonin Iris chu awa mu ta Iris chu arang theng bera in chunga tanga choi chok ngalin
putar motora chuan ada lut ve ngala Iris khan kha parda kha ticha talo se nungchungin halhlum ani ngei don ani chutia motoran chuan lai chuan Richard chuan a fanu te na tangkol dongin a fanu chuan mak thata mu thu te arang hrila anu nen chuan anin hlui lampanga kalan tum thu arang hril boka Richard an chu thu hriat chuan a hril hai hle maya a chan chu Iris hruaya tumna kha anin hlui lampang ani wangani Iris chuan chu in biak na tang chuan thil lo hrathiamin Richard chuan nupui nei to a fanu po nei ngei to ni te a hria a bial nu boral ta kloi a thi nu khan ngai zong nei lein chu nen chuan a in nei ni ti a hrathiam ta a Richard chuan a fanu chu anu phone pe turin a hrila anu pui hna chuan in hluia chuan kalatum thu le in hluia chuan ama chawa hun man lok adu thu a hrila ama ro chu Richard anu pui chuan chu thu chu ngai thla thadu lovin a fanu nen an local ve tur thu hrilin zana an lo thlen tur thu a hril boka chuan phone chu ada zui ta a chu thu hriat chuan Richard chu a hril hai ru hle ani an motor chuan na chuan foila thla cham to ni ti hrangal thoin chuan gas station lampanga kalngala cart manga poisa pek na chu lo chhiat awangin in chung lampanga poisa a pe nei turin alu sana Iris po chu damroi na to te lo tlaniam ve zelin ataksa te chu ati chetam thei tial tiala a seat belt te po chu amain a phel thei ta a chutia Richard a poisa pelai lo nga lai chuan car pakhat hi lo dinga no pang pakhat hian mak te deuh mai hian arong kal hnaya ron en chianga amaro chu Iris na biak thei ma chuan chu no pang te nu chuanin no pang te chu arong hruai son wata amaro chu no pang nu chuanin Iris chuanin engamo harsat na tok ngei nia a hria deu wangin police te phone sak ngala chuti lai chuan Richard chu a poisa pezo ron chuak lein man mo deuin gas station chu an chua san le ngala ama a motor che chuan na lama khan Richard chu kir lein a motor hlui te chu siam that theila ni don em ti te enfein wakala a engine te hantin na tum chuan alo nung theilowa putar motor mang chuan hungson an hang tuma chutia a boy lai tak chuan police ron langin chu police lo langa chu no pang te nuina a call wanga local kha ania an motor number te police an en nu chuan report lo lut ngei kha ni ti aron thathiam ngala police en Richard chu a ming an han zota Richard chuan police nena chuan an ru ni thu a hrila a hril zo nu chuan ID chu a pengal boka ti chuan police chuan motora mei chom chu tunge ni an han zot le a Richard chuanin anu pui ni thu le motor chuan laia anin hau boi wangin accident an to thu a hrila ti chuan a thian pa in an motor hnu chuanan motor man tir thu do tin an han hril le ngal boka Richard thu soi chu police chuanin a oi lo mel le maya chuti lai chuan Iris po chu damdoi na tho te lo ziom zelin ache thei sot le maya motor dar thlang te chu theile theilovin aron ti niama chu police ina amu vela chuan avakal nai ta Iris chuan theile theilo hian police nena chuan min puiro tin lo tong chuaka police chuan motor chung chu an han en hnaya Richard na Iris Jackson le atum na serin chu azuk mu theya amaro chu asilai lak chu don vela chuan Richard chuan lo vuain alua chuan alap ta vak maya ti chuan police chu amuna aboral zui ta ni ti chuan police ruang chu police motora chuan da lutin a hal zui le tangal boka ti chuan chu lai mun chu an chuasan le tangala chutian tlan lai chuan Iris chuan serin sadam doi chu lo la in Richard an hena chuan thil hi du dani na kalchi to lo ni te ro alo ti elvela Richard chuan ngoi makro tin alo hril zui ve boka Richard chuan Iris hena chuan amang mei che chu achak na hrik thlak nan maya akidnap thin thu hrilpa chuan in hluia hruaya chulai hmuna chuan Pawngsual tum thu le Thah zui tum thu asila amaro chu anu puile fanu an local ve don ta ka wangin Iris chuan eng matan poimo na anei to lo thu hrilin tuifin riata a hroi tur thu le tuifin riata longmanga a thuk laia a pai thlak tur thu asila chutia Richard an athil ti dan tur Iris hril mek lai chuan Iris chuan asarin chu phoi chuakin Richard mala chuan an han vit bora amaro chu damdoi chu han inject lu atuma akut chu duangin ala che theilo wangin damdoi chu ahmet lut thei talowa Richard a thin rim lutuk chuan Iris rum takamelin serin chu la a pai chuak ta ti chuan longa chuan chon puin tui thuk laia chuan Iris chu thitura namthlak atumai chuti lai chuan Iris chuan Richard hnung lampanga chemte pai chu amu theya Richard chemte pai lai chu lak wata engemaw tak ti
angai ni ti hrethiamin a trap derata a Richard hena chuan trap chungin engma ti thei ni to lo thule a hun to pa hnai to wangin hongai taka thil pakhat che ti sak turin angena chu thil chu aipte a fapa boral ta toisa lai chu Richard chu lak sak turin angena Richard chuan chuti na chuti in Iris ipte a toisa lai chu avalak saka chuti vela chuan Iris chuan Richard chemte pai lai chu rang takin a phoi saka Richard ngonga chuan rang taka vit ngalin Richard chuan a pistol pai chu an han phoya Iris ka tum lai chuan Iris chuan long chu a thei pato palo ti chawak wakin Richard chu tuya chuan atlata a pistol chu atlak san boka Richard lunga ronlon so atum le lai tak chu Iris chuan alo kap le boka Iris chuan kap fu le ni ning hri a Richard chu hi to ngei ni na hre boka ni amaro chu Richard chu ile theilawa wawkam lampanga in lo khai tumin alo be fan boka chuti Iris thlamong taka lunga ha chul lai chuan lung kha akap telani ti ain thachhuaka tui churon put lut na satamaya aduanga la che thei boxi lo wangin longa tui lut te chuanin aron chim ta a chutia tuina aron chim vela chuan Iris chu ron har sotin theilo chuan wawkam lampang pan chuan ain hleu ve tang hala wawkama ain hleu chu nu chuan alan hoi kola Richard chu abul mai a chuan alo hleu chuak ve ni ti awam thei boka ti chuan Richard chu pan na in a hliam mana sat em awang chuan adam ka chuak don lovani ti a hrethiam hal theya ti chuan Richard hena chuan lom thu a thila hiturin akal santani emichina hian he movie si atopa e than thua kan mutak chu meiche pakhat Iris ti kan hmuwa afa pathina wanga inthiam lo em mai inti lum tum kan hmuwa inti lum tum lai takin Richard atia minglemin voin thi phallo ni om tak mai hian Pawngsuala Thah adu awangin inti lum lo turin thiam takin aron thlema abial nu thito Chloe ne an em awangin a kidnap zui ta boka amairo chu Iris hi meiche satli anilovin meiche chak tak mai launia atum ru na le a chhel em awangin Richard aman tu jok chuan atur phatani e movies kalphung hi munom kan ti ni chuan comment section lampanga ani muzui don nia dile photule